Trade Center hmun hmaa thil inthup hmuh chhuah pawimawh tak kha in lo hre tawh mai thei a. A chanchin tlem azawng chu i han sawi ve leh dawn teh ang. World Trade Center awmna hmun hma saw tun hma September ni 11 a an beih hnu tang khan Ground Zero tih a ni a. A hmun hma zau zawng chu acre 14.6 niin Lower Manhattan, New York City, USA a awm a ni. July 2010 khan archaeologist team ten World Trade Center building din thinna hnuaiah kum 200 lai upa tawh lawng feet 32 a sei an hmu chhuak a. Kum 180 a vela siam kha niin an ngai a. A hnuah World Trade Center awmna thinah sawn an hlui hlawn ta niin a lang a ni. Lawng chu a lo inphum thuk ang reng viau mai a. Tuna kawng level atanga feet 22 vela thuk a inphum a ni a. Lawng lo innghahna chu tunah chuan underground security leh parking complex a ni tawh a ni. Khatia hmanlai lawng an laih chhuah takah khan World Trade Center sak that tuma hma an lakna pawh tih tawp lei lawk a ni a. A tirah chuan researcher te pawhin khatia lawng lo awm ta ringawt mai kha mak an ti hle a, a ngaihna an hre lo hle mai a ni. Chu lawng hlui an hmuh chhuah chu Dutch hoina passenger leh bungraw phur tur leh lui thuk vak lova kal tura an design Hudson River Slope a ni tih an hre chhuak a. Kum 20 atanga 30 a service hnuin tuna an hmuh chhuahna hmun Lower Manhattan lamah hian a rawn service ta niin an ngai a ni. Khatih lai khan New York Harbor chu sumdawnna lamah a lo than nasat viau avang leh ramin hma sawn tak zelah chuan Manhattan Western Shoreline chuan khawthlang lam sumdawnna pawh a awn ta viau niin a lang a. Chuvangin kha lawng pawh kha helama service ta hi niin an ring ta ber mai a ni. Kum 1880 chho atang khan lawng chu bo a, September ni 11, 2001 a hel hoin World Trade Center an beih thleng khan a inphum ta a. World Trade Center thar sak tuma hma an lak leh khan hmuh chhuah a ni ta chauh a ni. Lawng chhe ruang am thema chi ring chu a han zir chiang a. Chuta tanga lang ta chu lawng chu kum 1773 bawr vela Philadelphia tanga lo kal ngei ni tih chu an rin dan a ni ta a ni. Researcher te chuan hriatchian theih leh zual nan lepa room vawt takah lawng keh them vel chu an ti ro ta a. Tichuan an hriat chhuah theih tak chu Philadelphia thing chi khat huai tawk chu lawng siam nan an hmang a. Chung thing te chu kum 1773 bawr vela ki an ni hlawm bawk a ni. Chutih hun lai chu America in British laka ta a, Independence suala thisen chhuak a, British nen an inbeih vak hma deuh lawk kha a ni a. World Trade Center hmun hmaah khan thil dang dang an hmu chhuak a, chung zinga thenkhat chu animal bones, ceramic disc, bottle leh pheikhawk engemaw zat a ni. Mahse awk thing lamah khan kir leh ta zuai ila, Independence Hall sakna atan pawn kha thing kha hman a lo ni ve reng mai a. Independence Hall ah tho chuan US Independence puan a ni a, US Constitution pawh sign a ni. Lawng chu khawi atanga lo kal nge ni tih ah hian inhnialna a tam thin hle a. Philadelphia atanga lo kal tih leh Philadelphia thing atanga siam nia chhuina pawh kha thenkhat chuanin an pawm zan chuang lo a. Chhui dan dang vak a awm tak si loah chuan tuna an chhui dan hi kan pawm tlan mai a ngai dawn ta a ni. Chu bakah engvang chia kha lawng kha chhia nge ni tih leh engvanga hlui hlawn nge tih pawh hi chhui tham tak a ni a, hriat chian leh zual a chak awm tak zet a ni.